A bialpa Patrick nen hian thla ruk chhung an inngaihzawng tawh a, an inngaihzawn tan tawh chuan an inngaih viau. Patrick hi bar lamah hna thawk thin a, a bialnu hian a hnathawh lai pawn a va awmpui ve mai zel a, a chang leh a va tihpui ve a, inhmu phak a awm tun khan duh a ni. Mahse tunah chuan chutiang chu ni tawh lova, a hna a rawn kal lo tur an a ti a, a chhan chu hna ka thawk nasa sia, a chang phei chuan zan lam hna nia zing dar hnih thleng te men a ngai a, chuvang chuan keimah vangin i chau ve lutuk tih kha chhuan lamah hmangin a bula lo kal pawp hal ve tawh lem lova. An inbe khat telh telh bawk a, an inhmu khat tawh bawk a, chhun lamah ni se zanah ka meng rei a ka chau lutuk tih kha chhuan lam a ni zel bawk sia, chuvang chuan. Eng emaw tak thil dik lo a awm niin a ngai a, tin a bialpa hi kum 22 a ni a, amah hi kum 25 a ni a. Chumi ni vang chuan a bialpa Patrick hian amah aia naupang hmeichhia a melh a ni anga tih ngaihdan te a nei chho va. Eng pawh ni se, tun tumah hianin engtiangin nge a bialpa chuan hun a lo hman thin tih kha kan en tur chu a ni ta a ni. Rei pawh chhui ngai lovin kan hmuh ang hian hmeichhe pakhat chu a rawn chhuahpui ta zan zan mai a, a motor chhungah a luh tir a. Tlai lampang a ni a, thil engemaw ei turin an chhuak niin a lang a, an kut te pawh an inkai rial a. Tichuan restaurant pakhatah lutin a chhunga an awm dan pawh tin hian kan hmu ang hi a ni ta a ni. Tichuan an haw tak hnu pawn an inthlah hma deuh hian infawpin thian satliah chu ni lo ni tih kha a lang nghal ta phawt mai a. Tichuan Patrick hi ama awmna lamah a haw ve leh ta bawk a, a va kalna hi a hmeichhe awmna lampang hnai zawk niin a lang ta bawk a ni. A nilin a lo thleng chuan Patrick hi mall pakhatah a va kal a, chumi chhungah chuan a bialnu ti tawh mai teh ang kha khan a lo nghak a, kan huang hian an inkua a, inngaih hmel takin an awm a. Tichuan he mall ah hian tlereuh dawr pakhatah kalin chutah chuan thi mawi tak tak te enin an inlei sak vel niin a lang a ni. Hemi zanah hian Patrick hi a hmeichhe in lamah hian a va kal a, inchhungah lutin darkar hnih vel chu hun an hmang a, chumi hnu chuan a rawn chhuak ve leh a, tichuan in lamah a haw ve leh ta a ni. A ni sarihna lo thleng a, zan lam dar sarih leh 51 a ni a. Zan lam a hnathawk kal tur a ni a, hemi tum hi chuan a bialnu hi a hruai tel ve a, tin a hna lamah pawh kal chiah lovin hemi zan hi a chawlh zan a ni maithei. A bialnu pangai khan lo leng turin a sawm a, mahse ka pi tlawh ka ngai a chumi hnuah in lamah tih tur hna chungchang a awm bawk a, ka rawn kal hman lo maithei tiin a hrilh a. Mahse ni takah chuan a bialnu thar nen hian an leng dun a, hmun dang dang an kal kual a ni tih chu hmu a ni a. Tin, chu mai bakah hemi zan hian a bialnu te inah hian a riak ve nghal bawk niin a lang ta bawk a. Chuvang chuan he chhui zuina pawh hi tih tawp a ni a, a hmawr an bawk dawn ta a ni. Tichuan le a hmeichhia chu an thil chhui chhuah zawng zawng chu an entir a, nichina kan sawi tak ho zawng zawng khan an entir a. He hmeichhia hi i hriat ngai a ni em an tih chuan ka hriat ngai a ni lo tiin an en zawh vek tir hnu chuan tun tumah hian hmun pakhatah intihhlimna hmun a awm a chutah chuan an kal a, tichuan an va kal chi ranga an va hmachhawn dawn a ni. Engthil nge thleng dawn kan lo en ang. A chhunga an va luh hian Patrick-a bialnu thar chu bawng lem pakhatah a lo chuang mek a. Chutih lai tak chuan a bialnu hi va kalin Patrick-a chu a va beng deuh pawp pawp ta nghal a ni. He nui tunge ni? Enge ni thil awmzia tiin an au bengchheng khawp mai a, thu pangai pawh a sawi thei thei loh a ni e. An chhe vela midang ho hian hmuhnawm thlirin an lo thlir bawk a, a then an lo au a, nuam an ti phian ang lawi a. Thu pangai a sawi thei thei lova pawn lamah an inhuai chhuah phawt loh chuan Eng tak tak mah sawi theihin a rinawm loh. Patrick hi pawn lamah an hruai chhuak a, tichuanin thu an han zawh velnaah chuan ani nen hian kan inthen tawh a, chuvang chuanin ngaihzawng dangte chu ka nei thiang alawm tiin a sawi a. Mahse hostel lampang hian sum leh pai lamah inzawmna in la nei a, i inluah hman zawng zawng pawh la pe vek si a, in inthen tawh anih chuan engatinge inchhungte chu i tih tawp loh an tih chuan Aw ka fa pai vangin chutiangin thil ka la pawt chat zung zung thei bik lo va. Mahse, a nihna takah chuanin kan inthen tawh a, kan inzawmna hi za za a la tih chah ka tum mek a ni tiin a sawi a ni. Tichuan a hmeichhia pakhat a bathroom lamah a awm a, chu chu an va luh chilh a. He hmeichhia pawh hianin a sawi dan chuan thla khat liam ta khan kan inthen tawh tih a sawi a, chuvanga inngaizawng kan ni tiin a sawi ve bawk a. Engpawh nise Patrick hi bathroom lamah chuan a va lut ve a, a bialnu thar pawh hian a tan tirah chuan a hrethiam lo deuh hlek a, Patrick-a lakah hianin a thin pawh a rim viau a. Mahse Patrick-a hian kan inthen tawh alawm, thla khat liam ta khan kan inthen fel vek tawh. Ka fa pai avangin inzawmna hi chu lo awm mai mai a ni, mahse kan inkar hi chu tawp tawh a ni tiin a sawi ve tlat a. A hmeichhia hian, Kan inthen lai ka va hre si lo ve, an tih chuan, A chhan chu i hre duh lo lawm, mahse kan inthen a ni tih chu a chiang tawh khawp mai, tiin a sawi a. A thin a rim viau mai a, kut an inthlak tep tep a, mahse an haw si rawn inrawlh leh a. Chiang deuhin han sawi tih ang, i rinawm loh san tih chu chiang a, he nu hi bar a i tawn thar a ni tih aw an tih chuan, Aw ni e ti. A ni leh in in tawn lai chuan bialnu nei tih i hre lo vem ni an tih chuan helai nu hianin an inthen alawm, a sawi dan chuan kan inthen tawh tiin a sawi lawm a ti ve tlat a ni. Patrick pawh hian, Ni e, ka bialnu ni tawh lo. Ni e, room chu kan inṭawm pawh a ni maithei a, mahse ka bialnu ni tawh lo tiin a sawi a. An inbiakna zawng zawng hi chu sawi vek zel a ni lo va, mahse a bialnu thar pawh hian a bialpa chutiang anga lo awm kan inthen tawh a ti laia room an lo len ṭawm deuh reuh si, in luah man pawh a bialnu hluina a la tum sak. Engmah inthenna la awm lo anga lang bawk si chutiang teh nuai mipa chu a kawp duh bik lo va, hetiang mipa chu ka duh bik lo. Keini pawh tawp tawh rawh se tiin a then ve nghal daih a, Patrick erawh pawi a ti viau. Host te hian eng pawh ni se, in buaina kha chu in buaina lo ni se, tunah chuan keinin a kan thawh tur chu tunai bialnu pangai hian min ruai a, chuvang chuan thu mumal deuhin a tawp kharna i siam thei ngem? I bialnu hlui hnenah sawn va kalin thil awmzia va hrilhin pangai deuhin thu i sawi thei ngem? Inchhuah chhah lo deuhin an tih takah chuan Patrick hian, Umm, a tha alawm. Tha deuhin kan sawi fiah nge a ti ta a ni. Tichuan an pahnih chuan tha deuhin an han inbe ve bawk a, mahse a hmeichhia hian a pawm hlei thei lo va. A senso zawng zawng a in luah man te tin a sum leh pai zawng zawng pawh hi a bial nuhlui hian a lo pek thin, a pocket money zawng zawng pawh a lo pek ve thin a ni a. Amah baka a hnathawhna tak tak hi chu eng tham mah a ni lo a ni maithei, tin a hmang tangkai vak lo pawh a ni maithei. Chung zawng zawng an sawi tak hnu chuan he laiah a bialnu thar pawh hian mak a ti a, chutiang mipa chu maw lo nia, in pahnih khan tha deuhin in awm dul leh dawn nia a lo ti a. Mahse, a bialnu pangai hian a duh tawh bik lo ni. Min hrethiam la, tikhan kan inkar chu tawp tawh a ni mai. Kan inkar chu tikhan tawp fel tawh rawh se tiin pawn lamah chuan a chhuahsan ta a ni. A tawp kharnaah chuan anni pahnih hi an inthen zui ta niin a lang a, a mipa erawh hi chuanin kan inthen a ni tih ka sawi lo mai la, kan inthen tawh tih chu a hrethiam ve mai turah ka ngai tiin a la sawi ve tang tang niin an sawi a. A bialnu thar erawh kha chuan a duh tawh bik lova, tuna kan en chin kha an tawp kharna chu a ni niin an sawi zui ta a ni. Mizoram Children's Talent Show, Melham, ah reality khami lockdown lai vel khan a season one na chuan ti tho a, tunah season two nan tan chho leh dawn a, hei hi naupang lampang nei kan awm chuan khawi district pawh tel theih vek a, registration fee hi chiang za a ni a, June ni hnih atangin registration hi tih thei ang a, chuan offline a a pek theihna chu hei Christy Avon Zaukawt Aizawl ah a ni a, Online, Aizawl a va pan te harsa ve a, online a ti duh tan pawn hei Gpay na number an rawn tar lang a 9774954015 ah hianin Gpay in a tih theih dawn a, tichuanin Melham Reality Production an ni a, LPS lamah hemi hi an rawn ti chho dawn in ka hria nakin a chipchir zawk a rawn la hriat zel ang a, chuan thu han zawh belh duh emaw han zawh chian duh hei a zawng zawng a tar lan theih lo va, chu chu. Naupang kum engzat chin nge ni anga enge tih theih loh awm em tih te kha ah kan fate kan naute a hrechiang duh tan khi mobile number an rawn tar lang a, whatsapp message chauhin zawh tur an la ti nghe nghe a awlsam ania, call a tih kher tur an ti ang tih hi la awm thin a, call kher hi chu mite an lo inthlek hawng a, whatsapp message an lo va zawh chian chian thei a ni. Chuvang chuanin hei hi June atang hian hei June ni hnih atang hianin registration a tih tan theih dawn a, kan fate an awm chuanin lo Buaipui teh u, tunlaiah entertainment khawvelah kan fate talent ruihhlo ngai an awm lohna turin maw buaipui hi an nei ngai, an ngai nia kan fate hian buaipui hi an nei ngai. Guitarist pakhat lar tak mai hming ka sawi mai dawn a ka theihnghilh a, i fine a drugs addict, drugs khawih lo se i duh nih chuan guitar thiam tir la zir tir rawh a ti. A chhan chu guitar a thiam a zir chuan guitar a buaipui anga drugs buaipuina hun a nei dawn lo. Chutiang chiah chuan kan fate hian eng talent nge a neih? Chuan talent chu engtiang in nge kan post anga kan tihpui ang? Chumi chu i ngaihvenpui chuan i fa kha drugs lakah a him thei a, thil sual ngaihzawng lampangah pawh ni mai thei. A ngaihtuahna la pengtu a talent ang kha i chawi vul angai chuvang chuan he saw hi lo ngaihsakin lo buaipui tur kan kan sawm che a ni. Kan vun hi engvangin nge check up a ngaih kan tih chuan mahni kan inhriat chianna tur leh kan inenkawlna tur atana hmanraw pawimawh tak a ni. Skin check up kan han nei a, mi thenkhat tam tak chu vun enkawl ngai miah lo an nih avangin an vun te a lo thi a, vun thi tawh chu enkawl dam leh ngeihna a awm tawh lo. Dam chhunga kan hmai duk emaw, kan harsatna kan hmai a awm te kan dam chhunga put hlen tawp mai tur tihna a nih chu. Eng damdawi pawhin a tih that theih tawh loh, vun chhe tawh, vun thi vek tawh an awm thin a ni. Makeup te kan hmang a, skin enkawl kan teimak leh si loh chuan kan vun kan ti chhe tulh tulh dawn tihna a ni a. Chuvang chuan skin check up kan nei a, product hmang tura min tih te kan hman that hian kan vun leh kan hriselna atan a lo tha em em mai a ni. Tin, heng mai bakah hian vun check up mai hi a tawk lo va. Heng kan product te hi kan hman tel leh si loh chuan awmzia a nei dawn lo a ni. Vun nung hrisel tha neih kan duh a nih chuan skin check up hi kan nei ve ngei ngei dawn nia. Mi thenkhat vun check up in an lo kal a, tap zawih zawih an awm thin. A chhan chu an vun an enkawl ngai lo a, vun thi tawh enkawl theih lovin a lo awm thin vang a ni. Heng avang hian kan vun enkawl hi i uluk thar sauh sauh ang u.